Hei hi Akashvani, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Lalremsangi Ralte. Tun dinhmunah Mizoramah sorkar hnathawk aikal la mi sangthum zaruk sawmnga an awm mek. Mizoram Minister hlui Pu Nirupam Chakma chu National Commission for Scheduled Tribes member atan ruat a ni. BCM rorelna sang ber Assembly in tangka kum thar 2024 25 budget atan Chengvei bill 125 nuaih 66 singruk leh sangthum a ruahman. Chengvei bill che singthum sangli hmanga hmasawnna hna hrang hrang thawhna tur Prime Minister Narendra Modi-a'n Uttar Pradesh-ah a hawng. Tun dinhmunah Mizoramah sorkar hnathawk aikal la mi sangthum 650 an awm mek. Chief Minister Pul Duhawman Assembly inkhawma a sawi danin sorkar department hrang hrangte chu an hnuaia aikal la awm zat leh an lak chhan khawnkhawma sorkara thehlut tura tih an ni a. Department hrang hrangin an thehluh danah chuan hriselna that loh chhuan lama aikal la mi 27,000 an awm a. Inchhung khura harsatna nei 303 an awm bawk. In luah tur awm lo, an awmna tur khawtlawh pawh theih loh leh an thawhna khua a an tawng hman thiam loh leh mimal harsatna hrang hrang chhuan lama aikal la mi 350 an awm a, chhuan lam tur nei lem lova aikal la tawp mi 90 an awm bawk. Zirna sang zawk zir avanga aikal la mi 45 an awm a, hotu sang zawk thupek avanga aikal la mi 43 awmin chhan leh chhuan lam chi hrang hrang inang lo tak tak avanga aikal la mi 74 an awm bawk a ni. Department zingah School Education Department-ah aikal la tam berin mi 1115 an awm a, Health and Family Welfare Department-in dawtin aikal la 624 an awm a, a pathumna Power and Electricity Department-ah aikal la 253 an awm bawk a ni. Pu Lalduhawma chuan aikal la te leh an chhuan lam siam chungchang hi Cabinet thukhawmin a la ngaihtuah tur leh thutlukna a siam tur a nih thu a sawi a, Hnathawk tlak lo na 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 chu an hna atangin ban mai ni se tih ngaihdan a awm laiin cancer natna vei te an van duai vang a nih avanga ban ngawt chu a fel hlelem tih ngaihdan te a awm a ni a ti a. Thenkhat chuan aikal thenkhat chu an aiawh sak te aia thiam leh tha zawk te an awm nia sawi a awm bawk thu a sawi a ni. Naktuk thawhtan ni hian Assembly inkhawm kal mekah Minister pahnih ten tun tangka kum thar chhunga an department chan an enkawlna tur sum ruahman sawi hova pawm tum a ni ang. Naktuk chawhma dar sawm leh a chanve a Assembly inkhawm tan hunah zawhna leh chahna hun hman a ni ang a, darkar khat chhung zawhna leh chahna hun hman a nih hnuah Minister pahnih Pu Kesapdanga leh Pu Lalthansanga ten an department enkawlna tur sum ruahman chu sawi ho turin an phar ang a. Pu Kesap dangah hian Chengwei Bel Chali nuaih 14 leh sing riat hmanna tur Personnel and Administrative Reforms, Chengwei Bel Cha zariat 34 nuaih ruk sing thum leh sang kua hmanna tur Home, Chengwei Bel Cha 64 nuaih 46 sing ruk leh sang thum hmanna tur Disaster Management and Rehabilitation leh Chengwei Bel Cha 372 nuaih 28 sing kua sang li hmanna tur A vaiin cheng vaibel chaza 27 nuaih 96 sing sarih leh sang ruk hmanna tur ruahmanna te a pu lut ang. Pu Lalthansanga'n cheng vaibel cha nuaih 28 nuaih 47 sing thum leh sang kua hmanna tur Land Resources, Soil and Water Conservation te, cheng vaibel cha 11 nuaih khat sing li leh sang thum hmanna tur Fisheries, cheng vaibel cha 140 nuaih 56 leh sang riat hmanna tur Environment, Forest and Climate Change leh Cheng vaibel cha 16 nuai 85 sing ruk leh sangli hmanna tur Sericulture a vaiin cheng vaibel cha 96 nuai 80 sing nga leh sangli hmanna tur House pawmpui turin a pu lut bawk ang a. Minister pahnih te Department enkawlna tur ruahman i sawi hova pawm nghal tum a ni dawn a ni. President Draupadi Murmu in Mizoram Minister hlui Pu Nirupam Chakma chu National Commission for Scheduled Tribes member atan a ruat. National Commission for Scheduled Tribes member atana Pu Nirupam Chakma ruatna thupek nimin khan President hian a ti chhuak a. Chakma hnam zinga ram pum huapa hetiang dinhmun sang chelh hmasa ber a ni. Pu Nirupam Chakma hi Chakma Autonomous District Council-ah nina pawimawh tak tak lo chelh tawh thin a ni a. Chawngte Assembly bial tuna tui chawng bial ni ta ah hian Vawi nga mla tana thlan tlin a ni a, Minister nihna kum sawm chhung a chelh tawh bawk a, Mizoram chakma hnam zinga Minister hmasa ber a ni. Kum 2015 khan Congress Party chhuahsanin bjp a zawm a, kum 2019 ah bjp tiketin Mizoram bial atangin Lok Sabha inthlanpui chawhin a tling lo va, kum 2020 atang khan bjp National Council member atan ruat a ni a. Tunah hian Chakma National Council of India President nihna a chelh mek a ni. Natna inkaichhawn theih loh chi zingah cancer chu Mizoram mipuite thih chhan tam ber a la ni a. Kum sanghnih 22 23 chhung khan cancer vangin mi 374 an thi. Cancer vanga hemi kum chhunga thi te mipa 227 leh hmeichhia 147 an ni. Cerebrovascular disease avangin mipa 22 leh hmeichhia 64, an vaiin mi 86 an thi a. Thisen sang leh a kaihhnawih avangin mipa 76 leh hmeichhia 35, an vaiin mi 11 an thi a. Lunglam natna avangin mipa 67 leh hmeichhia 18, an vaiin mi 85 an thi tawh bawk a ni. Hetih lai hian kumin tangka kum kal lai mek chhung hian ngawr natna, TB vei, mi 2272 hmuh chhuah an ni a, an zinga 800 in an thihpui tawh a ni. Nizan dar 11 vel khan Bilkhawthlir kuhva chingtu Cooperative Society, BKCCS, Private Limited hruaitu duty ten Bilkhawthlir Chemphai ram bawrchep zauah Myanmar kuhva ro phurtu lirthei pathum an kuhva ro phur leh a phurtute hrengin police kutah an hlan. Kuhva phurna atana hman khalhtu Stanisha State Veng Varengte, Lalchhanhima IOC Veng Varengte leh Jerry Lallianmawia IOC Veng Varengte te leh heng kuhva phurtu lirtheite viltu nia rinhlelh Swift car pakhat leh a neitu Abraham Lalrinthanga phai nuam te an man a. Lirthei pathumin an phur kuhva ro bag 74 te hi Bilkhawthlir Police kutah an hlan nghal a ni. Milkhawthlir kuhva chingtu Cooperative Society chuan dan lova kuhva hmanga sumdawng tawh lo turin mipuite an ngen nawn leh a. Lirthei lian neitute pawh dan phal loh kuhva phur tawh lo turin an ngen bawk a. An ngenna in awmzia a nei lova, an ngenna ngai pawimawh lova an ti lui zel a nih chuan thil duhawm lo leh harsatna lian zawk a thleng palh a nih pawhin Milkhawthlir kuhva chingtute chuan mawh an phur loh tur thu an sawi bawk. Chanchin thar hi Akashvani, Aizawl atanga puan a ni. Baptist Church of Mizoram, BCM, rorelna sang ber Assembly in tangka kum thar, 2024 25 budget atan Chengmai bel chaza 25 nuaih 66 sing ruk leh sang thum a ruahman. Inpum khatna tih thupui hmanga BCM Assembly vawi 28 na Electric Veng Lunglei Kohhran nena thlen chu zanin hian a tiak dawn a. Vawiin Pathianni chawhma inkhawm BCM General Secretary Rev. R Lalbiakliana kaihhruaiah BCM President Rev. F Ramdinmawia'n Pro Pastor 12 leh AICS a thawk mi pathum an vaiin mi 15 Minister atan la lutin a nem nghet a. Chawhnuah Lalpa Zanriah Sacrament kil ho a ni a, zanin hian vantlang inkhawm neih chhunzamin Assembly hi a tiak ang. He Assembly-ah hian President kal chhuak tur Rev. KV Thangan President thar Rev. F Ramdinmawi hnenah President nihna a hlan a. Hun hmasa lamah kum 2023 Assembly leh 2024 Assembly inkara Ordained Pastor leh Kohhran Upa kal ta te suna hun hman a ni a. Pastor pathum leh Kohhran Upa 70 an vaiin mi 73 sun an ni. General Secretary in Finance Report a tarlan danin April 2023, Atanga February 2024 BCM thawhlawm atanga sum hmuh tawh zat chu Chengwai Bialsa 71 nuai 90 pakua sing sarih leh 44 a ni a. 2023 24 atana sum hmuh tur beisei pumpui atangin za zela 87 point pakhat pakua a lut tawh a. Sum hmuh tura beisei la tlin lohna hi cheng nuai 688 sangkua leh 133 a ni. Kum 2024 25 BCM budget atana ruahman Chengwai Bial chaza 25 nuaih 66 sing ruk leh sang thum atanga thawhlawm hmanga kohhran tum tur Chengwai Bial 84 nuaih 81 sing li leh sang hnih hmuh beisei a ni. Statistician report in a tarlan danin tun dinhmunah BCM hnuaiah Area Baptist Church 17 awmin Pastor Bial 92 leh tualchhung kohhran 678 a awm a. Kohhran member nuaih khat sing sarih sangkua leh 280 an awm mek a ni. Aizawl Dawrpui Kohhran biakina Mizoram Presbyterian Kohhran hmeichhe rorel inkhawmpui lian chu zaninah a tiak ang. Presbyterian hmeichhe inkhawmpui lian hi zirtawpni atang khan tan a ni a. Nimin chhunah rorel inkhawm nei a ni a, Synod Hospital Durtlang leh John Williams Hospital Lunglei pualin rampum huapin inkhawm vawi khat thawh lawm lak khawm leh Women's Centre a zir chhuak te dawm zui chungchang chu Central Committee in a lo bawh zui atan dah a ni. Zanin hian inkhawm thupui thih thleng a rinawm tih hmangin Speaker Rev. C. Zorammawi a Mizoram Synod Senior Executive Secretary hnen atangin sermon ngaihthlak a ni ang. Chengmai Bilchhe Singh thum sangli hmanga hmasawnna hna hrang hrang thawhna tur vawiin chhun khan Prime Minister Narendra Modi-a'n Uttar Pradesh-a Azamgarh district atangin a hawng. Pu Modi-a chuan kum 2027 pasarih India ram changkang a nih ve theihna turin chak takin hma la tih sawiin ram thalaite tana eizawnna leh zirna tha siam turin ngawrh takin hma lak a ni, a ti. Vawiina Prime Minister-in a hawn zingah hian cheng vaibelchhe sangkua zariat chuang senga ram chhung hmun hrang hranga thlawhna tum hmun 15 siamna tur a tel a. Khawpui hrang hrang 12 a terminal building thar hawngin Katpa, Hubali leh Belagavi tum hmuna terminal building sakna tur lung a phum bawk. Pu Modi-a hian ni hnih thanga Uttar Pradesh tlawh turin nizan khan a parliament bial Varanasi a thleng a, tun Lok Sabha inthlanpui lo awm turah Varanasi bialah hian a ding leh dawn a ni. Chanchin tih tawp nan a tlangpui. Tun dinhmunah Mizoramah sorkar hnathawk aikal la mi 3650 an awm mek. Mizoram Minister hlui Pu Nirupam Chakma chu National Commission for Scheduled Tribes member atan ruat a ni. BCM rorelna sang ber Assembly in tangka kum thar 2024 25 budget atan chengmai bill chaza 25 nuaih 66 sing ruk sang thum a ruahman. Chengmai bill cha sing thum sang li hmanga hmachawnna hna hrang hrang thawhna tur Prime Minister Narendra Modi-a'n Uttar Pradesh-ah a hawng. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.